Aw hei vawiin hi April ni 13 a ni a hei kumina kan thlo lai kawng tur kan sial a hei kan hna tlang a kuminah hian kawngpui thar hi kan lai a hei V E C khanin lo vah hma khanin an lai tlang thla vek a kawngpui hi a la bel tawk lo a hei tun thal ruah pawh hawk khanin. Kawngpui hi a rawn la chhe nual mai a hei kawng vawiin chu hnatlang kan nei dawn a ni. Lo a lo hmasa ber kan thleng thla ta e heti hianin. Kan lo peng zawn kan thlen hianin ka inpen san zeuh zeuh a, mahni lo peng thleng ten kan thawk thin a, ah ti hianin kan inpen san zeuh zeuh anga mahni tho lai kawng sial kan ngai zel a ti hian mahni lo lo ah kan peng tan tawh dawn a ni, tah hian tui luan kawr an siam leh dawn a. Ani vawiin a kan hotu pa anih hi ka cheu a chinah pawh khanin rawn rawn bai bai ve se la tha tur a ni aw hei kan VC nu te maw umm umm aw hei aw a rorel i fing a ni chuang te hi chu nia umm. Hei hi min peng hei ti hianin mahni lo peng kan thleng a mahni thlawh lai kawng te an sialin kan inpen san zeuh zeuh tawh dawn a khawlangin lo awm a va tha dawn ve lo a ni tha dawn hle mai. Lai e kei chu tawp berah ka thleng thla dawn. Aw tui lo paih leh dawn a mi lo chhung in tui paih hi a ngai thin si a a inthlahrun awm duh viau mai a mahse paih loh theih loh hi ni ve na lai hi a awm a. Helai pawhin paih thlak leh hi a ngai dawn a. Umm hei thlam te pawh a inrel ve fuk tawh mai a a then chuanin an sa zo tawh a a then hi thlam an la rel mek bawk a. Helai paruata lo a ni a hei paruata lo lu ah paruata lo ah tui kan paih thla leh a tin tui kan paih hnem leh. Kawng hi cho rei dawn a ni mai. Helai kawr var ha hi maw umm. Ni an sakawr hlunna a hlat loh hmel khawp mai tiraw an ni ho hi chu. Tho te in lo peng kan thleng thla tawh ami? Aw hei kan lo tur zawl lutuk. Khawi lai maw? Ai tho te te lo tur. Hei zawl dawn lutuk. A nuam dawn hle mai. Tin khawi lai nge in pen thlak dawn? Khatah khan maw? Tute in hnuai khu. Kan hnuai chenah Pachiau te an awm a maw? Eh Pachiau te lo hi maw ani kut a thla min sa khu tu lo nge? Hriattluanga. Eh Hriattluanga te thla maw? A zawl tha em. Hei hi hnang hlai tlang tak a ni hei hnang hlai tlang pawh hi an lai chhe nual a nih hi. Tuna kan hmui tluang te thlam a ni khu a bang khu eng nge awmzia khu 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 a daih a umm thlam ah. Umm helai bawr hi ka pu thanga lo vek hi ania kumin ah chuanin thlam a peih hma ber ani ka pu thanga hian thlam sa zo rang ber ani a chhe hma ber ang tih chu hlauh ni e thlam a nei hma ber a umm ramte e khawlai nge lo kha helai kawng thlang hi maw a hei lo a nei tha dawn khawp mai aw. He ram te hi lo a nei tha thin a nia rama khawngaih lo i nei ve i lo ka hre lo rere a he lam liam lamah hian maw aw umm ziri kha kha in peng tur a ni maw umm aw a kim in pen san ta der mai. Hetiang lo vah lai hian thlam chak tur thing hi an zuah vek zel a thlam chak tur nei lo tanah chuanin tin mahni lo chhungah hian kan zuah mai zel a ni. Muani khawngin pen dawn tah hian min pen dawn sawhthing i phur thla dawn mi. Khati khan hra em umm hei hi Pachewa thlam a nia hei he thlam a sak nawm hmel khawp mai. Khawimaw a sa tupa aw hei a nei tupa umm aw ngaw rawh hei a kawngkhar te nen pachewa chu lo ri rap mai he tleng rel duai tawi nih hi a inhawng full thei maw a tleng chho tur chutin a inhawng full thei chiah chiah nih hi a mistiri khawp mai umm. Umm kawngpui tawp kan thleng thlah dawn ta a hei umm e lo pawh a lang nalh ta khawp mai hei mang te kan khawh zo hlawm tawh a fai suh fai kuar tawh mai maro khawlai nge in lo kha a helai hi maro a te saw thlam te pawn lo rel zo ve tep tawh a ni. Tin keini hi mual hla lamah kan nei a kawngpui hi an lai thlah tawh lo va tin hei bike tlan theih tal a kawng hi siam thlak ve kan tum a ngai kan be nasa khawp mai hei chhungkaw sawm chuang vel kan awm a nih hi a hla lamah hian hei he lamah hian umm hetiang hi kan laih thlak tur a nia. Tin bike leng hal hal a laih thlak hi ngai ve a ni. Aw kawngpui zau nuam sa viau a tihianin duh tawkin bike a ken thlak ve thei tawh dawn a ni. Hei hi Pu Sangte lo a nia hei thlam a lo rel ut tawh mai. Umm hei hi hei mistiri thlam kan thleng thla e a lo bei nalh khawp mai. He lam hi bathlar tur he lam pawh bathlar tur eh bathlar hmun hnih a awm a ni maw aw bathlar eh aw tihian hei a bang brick a la rem lo va a chhuat a la slap lo va ani pawh a chung daihna roof a la chi lo bawk a umm sa zo teuh tawh khawp mai mistiri tih takah a nalh dawn e. Hei a va lian ve feet 24 thum ruk a ni lo maw i thlam sak hi tiraw a a sa lian khawp mai aw e hnih li thum ruk vel a ni dawn a nih hi umm a lo berah nuaih hnih vel chu seng ngei ngei dawn a ni thlamah hian hei bathlar tur aw hmun hnih a lo dah bawk a tha khawp mai. A piah saw kan lo a nia kumin chu pasal tha pa ngai te nen tin kan in ri ho dawn a ni. Helai tanki tur te kha i sawi lo a, helai zawi tanki tur ni maw? Tanki tur maw? A thlang khaw dustbin. Kan do duh bawlh hi. Aw tanki. Aw. Zai te a tia lo. Khu mi thlang khu a hnuai chiah khu pasal tha pa ngai a lo hi ni ve thung a. Ani pawh nei tha dawn khawp mai. Umm hei pu vena pawh thlam a lo sa sawt khawp mai hei a lo sa hei a lo sa zo lek lek tawh a ni dap a lo chik vek tawh a saw lamah sawnin paruat an hmang a khaw a helai ram hi mau hmun kumina kan ram ṭhiah chuan mau hmun lai ve deuh hi nia a bak dai hnai kha chu thing hmun hlir a nia hei lam hi thlai hmun deuh hlek a ni. E mang ilo khaw ni maw umm hei ilo hi tha nih hi a thlai hmun tha em mai hetiang hi boruak eng hming nge kha tiang hi thian maw thian awmna hi ram tha kha a ni lo ami hei thian an lo tiak diar mai a boruak a lovah chuanin umm thian tamna hi thlai hmun tha a kan neih kan tih thin a nia. Hetiang khawi thleng nei lo. E va nei zau ve helai mual te hi maw chuan khitah lu chu khilai khi ni dawr dawn ni maw. Umm chuan thlam khi in intawm dawn a khi khi nangmah sak maw a thlam pawh khi i sa nalh khawp mai umm. Kuminah chuan lo nei tha pawl tak i nih dawn hi. Nia. Umm. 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 Ruah tui awm si lova hei mai ho hi a rawn to chhuak ve a an khawngaih thlak awm em em mai a ni hei ruah hi han tla leh deuh sak sela chuanin a rawn ei tham chho nghal mai dawn a ruah tui an mamawh khawp mai an hna khawr tet mai hei kan thlam tur pawh kan sa pum ve tep tawh e. Chuan khu khu lamah khuanin pasal tha pangngai an thlam a sa mek bawk a a rel mek a kan zuh chhuk thla ve leh dawn a ni kuminah chuan hei kan inri dawn a a nuam dawn khawp mai umm hei a lo sah sawt khawp mai thlawhhma kawng sial zawhah an rel chawp chuk chuk a. Umm a hei a lo sa tam tawh khawp mai a bang bel deuh chiah ngai tawh a nih kha umm hei tuiin a tluang rel a ni pawh thing a kham vek a mau hi kumin hi a vang deuh hlek a thing hlir hi kan nei a thlam sak nan hian thing kan ngah hlur ringawt mai a mau lam hi kan van deuh a ni. Umm eh thing hringah chuan perek pawh kilh lut thei khawp mai nge hei ti hianin ka chhoh san mai dawn a khi lamah lo hnai lam khi vawiin chu kan fang chho thuak thuak pah dawn a ni. Vawiin thlawhma kawng sial pah a a lo lam hei te han feh hi a ni deuh mai a a then hi chu an lo haw hlawm tawh mai thei a a then hi chu lo a feh nghal hnathawk nghal te pawhin awm ve tho mai a lo hi kan fang chho ve hrim hrim ang vawiin chu hei keipawh ke in ka haw dawn a. Lo fan haw chhoh pah te ka duh a vawiin chu ka bike ka keng ta lo va a theih theih ka rawn lan tir dawn a nia umm hei pu sangte te pawh an lo sa sawt khawp mai a pu sangte hi Assam rama zin kha a hlawkpui a nih hi a sam em em thil hi. Assam ramah khan a che zin ve zak a thil zawng zawng hi a sam vek mai a ni a i thlam chu hei khual chhawn thlam khual nek thlam kan ti dawn zawk nge mawni atan pawh tha anih hi mistiri thlam tih takah a dak dawn khawp mai. Umm helai hi nakinah video te kan siam zel ang hei hi kan thlam inngahna ber tur a ni dawn a hei te hian kan inri kual vek a. Hetiang alkatra barrel hi he thlamah hian nakinah hian a la awm deuh fur dawn a kumin hi kan lo neihna hi tui tui hi nuam vak lo va alkatra barrel hi tangkai em em mai a ni tihianin thlam tinah hianin kan hung leh fur dawn a ni. Hetiang khi lamah lo hnai lamah kan chho leh tawng a aw zaiah aw umm umm he lampang Vanzauram ep lampang aw chhuah lampangah hianin lo hi la awm phei ve nual mai a hei hi Pu Biaka lo Pu Biaka thlam a nih a ni pawi lo a nei ul au tha khawp mai a lo pawh hei then lai chu lung a awm ve deuh nual mai a hei vawiinah kan hna tlang bawk a kawngpui pawh a mam ta zaih mai tichuanin Lir vela han kal pawh nuam tawh dawn e. Hei hi zawna lo a nia. Umm hei zawna pawh lo a nei tha khawp mai a vawiin chu amah lo feh lo a nih hi. Hetah an nu a lo feh a sawhthing a lo ling mek a nih hi. Bi i sawhthing hi eng nge i lin dan i awmzia i chhuk lin ami chhuk lin lo maw helam hi ling vek tawh si i chhuk lin amaw ka ti alawm lam i nei tha dawn hle mai. Umm hemi piah mual a piah mual hi uma sena lo a ni bawk a hei zawna hi hei thlam thing tur hi zuah fur mai a hei thlam hi engtik nge sak dawn ni hei a ngil tha hlawm mai si a an nu zawk hian thlam hi sa leh mai thei a ni nakinah chuan bi hi thlam sak te thiam vek a ni umm hei thlam sak nen a ti thei vek a ni nakinah chuanin bi zawkin thlam hi sak ka ring tlat. Umm hei heti hianin. A khu vut vut mai a chan hal hlawm a khi khi mi tlang bawk te khi nawm hmel khawp mai ta tang khianin hawi vel a nuam dawn tih hriat reng mai a nakinah kan chuang kai chhin ang a tun he lamah in lo hi lo awm thla ve duai mai a. Saw mi thlamah sawn kan va phei chhin ang kha tu thlam nge khi khitah pawh khian thlam aw sak zawh tep tawh lo awm bawk a umm hei te sawhthing hi an lo ling hlawm tawh a hei an lo chek phut var kek kuk tawh hlawm mai. Umm he lamah hianin thlam a lo awm leh a hei tu thlam nge ni ang aw thlamah hianin an awm ngei mai a e khai a na thlam a nih hi hei thlam hi va i va dek nalh ang reng ve i va bei tha ve. Umm a hei hna pawh thlam a lo bei tha khawp mai khawi thleng nge i lo Tilai tin chu tilai sah sang ho awm a maw a tilai tunge piah saw ni a puru ngur te zir te hi thar a enge i va uluk ve thlai lak dawn ami umm tihian he lamah hian kan va dak phei chhin lawk ang a. Hei ti hianin lo hi he fai tawh em em mai a mangkhawh hi kan zo thawkhat hlawm tawh bawk a a then chu hei cha te pawn la hal mek bawk a kumin hi helai bawr vel hi lo kha a kang tha deuh reng reng a ni mei lut kha dik lutuk a. Hetah hian thlam inrel mek hei sak zawh tep tawh lo awm a hei hi umm puti chhuan awm a te lo a ni khi khi takin thlam sa mek an awm bawk a khi khi tu thlam nge kan en leh ang umm hei hetah u Zorema thlam a lo rel mek bawk a. A thlam sak pawh e rinawm hmel khawp mai a ban thlang chu sang ve hle mai maw umm nia thlam hi kan sakna awi pawh leh ban thlang hi sang tual tual mai a hei thlam pawh lian tha dawn hle mai hei kham rinawm tha ropui si a umm. Chuan khawi lai hi nge i lo tlai saw mi hemi liam in lo awm phei vek tihna mi umm hemi an piah leh bar te lo an mahni an feh em le an haw tawh ngah tawh umm hei i lo atang hianin a lang zau ve hle mai a thlir vel pawh nuam han hawi velna pawh nuam hle mai umm uma biaka leh u chhunga khawnge in fia a u chhunga lo ah hian maw khawnge lo a nih u chhung khawi lai nge khu lai mawng lamah khuan a mi a lang lo deuh ah khuan maw. Khawmi mawngah khuan a ni a nia hei tun tum chu ka rawn thleng thla peih ngang lo a ni nia vaimim umm eng nge vaimim hmun hi bei dawn tihna a mi umm. Tihianin a hnai mual lamah ka thleng chho leh ta hei hi ka pu thanga thlam a nih anmahni hi an lo haw hman pawh a ni mai thei a ni an la reh riau mai hei tihian thlam kawtah inthiarna a lo siam thlap mai a. An ni hi chu ramri hi tum nasa deuh pawh a ni maithei a ni hei he thlam pawh a sa lian khawp mai. Kawngka te lo vuah thlap a ani pawh hi barrel a lo dah lut tawh bawk a tiang barrel hi thlam ah hian kan la hmu leh fur dawn a ni thlang lamah kawngka kan hawng chhin teh a thlam sak hi e a sa zau nuam dawn khawp mai. Sawmi tlang saw nakinah kan va kal anga sawmi tlang atang sawnin kan la kual chhin dawn a ni a nawm hmel riau mai a chuan he miliam ah pawh hianin awm an la awm bawk a heng te tu lo nge ka hre hlawm lo tlat mai a nakinah chuan kan la hre chho zel tur a a ngai phawt ila umm tihian ka tlang lawn chakna deuh ah khanin kan va lawn phei chhin ang a chuan vawiin atana kan video chu kan duh tawk tawh mai dawn a ni hei helai te mai an lo to tha tawh khawp mai. Hetia kang vara lo han fan vel hi a rin aiin hau takin ah hahthlak ve ang reng viau zel mai a ni sa bawk se vawiin phei chu thingpui te tui te hi tui em em mai a ni. Helai chu mual vum a ni ringawt alawm hei tlang hi pawng lah mai a. Umm eee ta tang hian a view hi a zau lutuk a zau lutuk umm hei aa ti hian hei a lang. Kan lo te pawh a lang thla vek mai. Hei a piah pawh hi tlang nuam deuh mai lo a awm bawk a hei a lo pawh a lang kual tha khawp mai. Hei hetah pawhin thlam a awm bawk a hei tu thlam nge ka la hre chiah lo deuh a. Tuna kan hmuh hi dai hnai lampang a hnai mual a hnai ber ho an nia a thlir a nuam khawp mai thli thaw heuh heuh bawk a umm tikhanin vawiin atana kan video chu kan duh tawk tawh phawt ang a nakinah. He lamliam lampang te hi kan la fang kual tur a ngai ila helam hi kan la kal lo va chhuah lampang hi kan la kal miah lo bawk a umm Pathian zarah kan dam anga dam tein kan awm anga kan la rawn fang vek tur a ngai ang aw vawiin a kan video chu khati zawng kha ni leh phawt mai rawh se.